meiche huai sen nirza India rama hian meiche huai sen le chuanom tak tak an lo om to thina thi hnuat choi moi ngai khopa mi huai sen ro hi chu an tam lo hle ang chung meichia te zinga mi nirza bhanoti chanchin hi in ngai thate ang nirza bhanoti hi chandigara piang ani a apa hi Harris Banot ni in journalist ani bok nirza hian u naw mi pa pahni akil le ane sate aneya nirza hi Sakrit Hat Secondary School Chandigara atlei rol lai hun a mangani nirzai te chung kwa chu an eizon na awang chuan Mumbai lama insonin anin beng bel zuita a zirna chu Mumbai Scottish School a tran le in St Xavier College satrangin a graduate ta ani Mumbai an pem hnu chuan nirzai chuan a hmalam hun siam tumin modeling lama alu chho tran ta a Rajesh Khanna chuan modeling lama promotin nirza career po a eng sot le nge nirzai hi kopui lama vanduai ve hle maya ama hi soirem chop manga pasal nei tir ni in nima sela a pasal chu du lovin anin then le ta ani a chung te bula kir le a nirza chuan van nei thak takin pannam thlo na a air hostess na a muta a ama chu le khathiam ani ba ka model ani awang chuan a na thar chu a thok theini in anu chuan a soya nirza chuan a pasal nen anin kar bo ruak chetak te chu thehnil tumin chu a hna chu phur le thatho takin a thok chawa hring nun bung thar akai ni in a in ngai bok khovel mun sang sanga te jin kwalin pannam thlo na tho chu a phurin a kong tur takani po a pom thiam hle bokani nirza chu kumsang khazakwa somriat paruka chuan Mumbai atangin United States akal tur ani a chung te chuan hemini hi nirzai pian cham ani awangin in lama omse anti hle a nimasela nirzai chuan a hna angai poimo awangin adu talawani nirza chuan anu hne na chuan zanri ei mana Mumbai a le le man tur thu soin zanri an kil tlan ho tur thu chu anu a hril boka nirzai te flight pannam flight 73 chuan passenger zathum somriat lai phur chungin Mumbai atangin United States Frankfurt panin an thlok ta duai maya an thlo chu atanga minute som thum ral hnu chuan thlo na chung ral muak tak chu tra na hmuna changta ani thlo na chuan helpol mi pathum lai mai an lo chuang hi alo ni a terrorist te chuan mi puite chu voin thlo na hruai koi chu an tran ta ani helpol te chuan passenger te chu an dim lo em maya cockpit chunga chuan lut ngalin pilot te chu silain antina an du na hmuna thlok ngal turin thu pek an pe ngalani terrorist te chuan nirzai le crew dang te po dim lo takin kut an thak bor maya chu ti lai chuan nirzai chuan naupang le passenger te chu alo thlamuan chara passenger te po in ami zia chu an fak em ani terrorist te chuan pannam thlona chu Pakistana Jinnah International Airport Karachi hmuna atrum tir ta a sarkar hnena an phu tero an la soi lo ani he thlona a hian India mi thahnem takan chuan ve awangin India po in aram mi puite chu angai ven renga Pakistan sarkar po abe pop rengani Karachi an tum felvele chuan thlona khaltu pilot tele flight engineer te chuan airline protocol mangin arukin cockpit hnuai atang chuan an chuak rota a nirzai le crew pahnih te chau chuan thlona chu an vilta ani chutia pilot ber an chuata ka chuan thlona chu thlok chuak lovin ading tarenga helpol te chuan sarkar nena inbiak an du lo wang chuan sarkar po abuairil ru hle bokani sarkar lam chuan hijack tu te chu Abdul Nidal helpol an ni tian hre chuak ta a helpol hlau om tak ni in voi duai lo helna le sarkar do zonga chet lo la thin to tu te an ni bok a hnu rei lo te a chuan hel ho chu an chero wa tran ta a hel te chuan an thian zel tang tam tak chu chhuwa an phut thu an soya nimasela in biak na amu mal lovin thu akhir hle ani a hnu loka chuan passenger zinga pakhat America khua le tuini na nei chu hruain thlona kongkhar bula din tirin alua ka pin an pai thata a mi puita chuan dam chhuwa anin be seilo hial to ani helpol ho tu pa chuan nirzai chu passport zong la khom turin thu a pe a American mi a thliar hrang ti nirzai chuan a hailo nirza le crew dang te chuan passport chu an la khom tran ta a
chu flight ta chuan American mi somli pali lai mai chu an lo chuang ve a India mi le American mi te chu helpol te chuan thliar rangin cabin hnunglama chuan an da rang ta ani sarkar atanga thu an don tak lawa chuan terrorist te chu an mang ang tak zet maya sarkar chuan an ma ni chu bei atum ni in an ngai ta ani terrorist ho tu pa chu a thin rim ta a ho te hne na chuan American ho chu kap turin thupek a chua ta a silaya rik vele chuan nirjai kong khar bula thu chuan rang takin thlona kong khar chu hong vatin passenger te chu alo chua tir char char ta ani nirjai hi chuak ma saber theini in mi puite an chua hnu poin a tho puite chu a chua tir le ta a nirjai chua ve tum lai tak chuan asir maya chuan no pang pathum hi lau thong takin an lo tropa cabin le lama tanga lo phei mek helpol ho chuan passenger la thi lo te chu an kap non le vekani helpol pakhat chuan nirjai chu ron mu fu in nirjai point rang takin no pangte chu bo ngalin helte chuan a hnunga voi thum lai an kap ta ani sipai te chu lo lut ngalin helte chu an that ta ngala nirjai chuan no pangte chu chuatir ngalin ama chu thi chhongin a let ta ngala nirjai chu hospital panpui ngal ni in a hliam tuar loin a boral ta ani pannam thlona chungchang chu khovela dar ngalin America sarkar po athin ur hle a nirja chu khovelin a choi moya a hun laya khovel mit tui ti ta tu ani ama sudna chu khovel mun sang sanga nei ni in ama ngai san na le choi moi na chuan September ninga chu alua ta a nirjai ruang chuan aram India chu aron thleng ta a ram mi puite mit tui tla in a huai sen na le mitam tak nun na a hlut zia chuan mi zong zong thin lung a dekani a huai sen ema wang chuan India sarkar po in huai sen te choi moi na sang ber Asoka Chakra chu India Prime Minister Jiani Zail Singh chuan a hlan ta ani India mi huai sen tak khian khovel alu renga nirjai hi Asoka Chakra mei chazinga dong theino pang ber ani nge nirjai chung te chuan nirjai pualin insurance te siamin hemi ba ka hian Indian Postal Service chuan stampa a mail an chuan tir ta ani nirja pual hian nirja banot awat chu siamin kumtenin flight crew thok tha te hne na he choi moina hi pek thin ani kumsang ni som paru khan nirja hriat rengnan movie siam alo ni to nge ani kumsang ni panga khan UK sarkar chuan Justice for Crime an hlan bok America sarkar po in Special Courage Award an hlan boka hei ba ka hian US sarkar chuan Heroism Award an hlan le bok kumsang ni som pakat khan Civil Aviation Award lan bok ani a kumsang khazakwa somriat pasaria Asoka Chakra lan ani khan nirjai chu khovela phochua non le ani a ataksa chu leya phum ni to ma se a huai sen na le aro pui bik na midangin an nei velo chu khovel hian a choi moi ani nirja chu a pian cham ni takin choi moi na sang tak nen aliam ta ani